Khuh hriam ngei a tiang chu tui lo. Ni sawmthum thawh leh ni ni kir thla kum sanghnih leh 26 chawhnu dar khat a ni a hei tunah hianin Pu Mama lo ah kan feh dawn a tichuan hei rin loh deuh maiin Aizawl lam atangin khual tha kan nei a Pu Ruai te nupa leh a thian a thawhpui te aw hei feh turin an Serchhip lamah te programme te an nei a chumi zawh chuan hei feh turin an rawn thawk chhuak a tihian Pu Mama lo ah vawiin chu kan feh dawn a ni. Umm tihian kan chuk thla a Pu Mama lo kan thleng thla leh hrep tawh a hei e a nuam dawn khawp mai lo lampang a feh an chak si a chuvang chuan hei serchhip ah an tih tur ang ang te a han ti hmasa a chumi zawh chuanin an rawn tlang a tichuan Aizawl lamah an haw thla leh dawn a ni. A hla lo a Pu Mama lo hi bawk lamah kal an chak viau a mahse kawng tunah rih chuan a nal em em mai a, kal a harsa nakinah favang lamah hei kan rawn tum tha leh ang vaithang kam turin an tia Pathian zarah kan dam anga chutiang te pawh chu an ti thei tur a ngai ang. Vijuri nain khua a tha leh a, chawhma lam phei kha chu a sa em em mai a mahse hei tunah hi chuanin Ruah te a rawn tla hlek a, khua duai leh ta zawk a, an awm chu nuam phian mai. Eng pawh ni sela viewers leh subscriber te Isua nen hun hmang turin kan sawm leh vek che u a ni. Umm thlam kan thleng thla a, e hei nuam an ti dawn hle mai, a boruak hi a nuam a ni maw? Boruak hi a nuam ve em em mai a maw a thaw veng em em mai a khawpui lamah te chuanin a lirthei nen in ding khat khup mai a maw a inthlau em em mai a ni. A hei kan chhungte lo ah te ka va feh mai mai nia aw a thi em a thi zel i ta hi ale in dam maw ale ale a phei a chuti chu i la nei la nei dawn ni thei dawn ni hi tiraw aw nia Umm hei thlam nei tu pa Pu Mama pawh a rawn thleng chho a tichuan hei Bawihpuia pi pawh umm vawiin chu thleng ve leh nawlh mai a kum khat ai chuan vawi hnih khat hi chu thlawh la hi aw Pathian zarah hian. a thleng ve leh hram thin a a lawmawm khawp mai hei sawi ang khan vawiin chu Aizawl lam atangin khual tha kan nei a Pu Ruaia te nupa e nuam khawp mai e bawng hnute te thu e chini te e rawn keng hnem ve chhang te aw. David a pawh khan sem kha kan hmu a chini te e rawn keng nasa mai khu bawng hnute te. Lawmawm hle mai hei nizanah Marwa hian a rawn phone a tum loh deuh maiin lo a fe rawn rawt a mak kan ti khawp mai a kan ngawi lo lek lek a aw Pathian zarah dam tlawm chuanin Pi hnem bawkah te mai an thar lam chhum a. Bawkah ngei khan a nia kal kan chak. A khu hluah hluah mai an han suak te kha ei hi kan chak a thei lutuk a. A ni dawn lutuk a e. A hla pi hnem bawkah kal kan duh viau rualin kawng te a nal bawk sia kan motor a kal lei thei dawn si lo va an tia hei. Thlama tal khan mai an pai mai ang an tia hei. Tunah hian kan thleng chiah a nia hei. He lawmawm khawp mai. Nia khawtui hula a hla ah chuan zan riak in kan la kal dawn en tia lo Aw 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 he nia Pathian zar an dam anga favanga a vai thang kam turin an rawn la thawk chho ang chu le. Aw. Mai an sih thar an hik dawn a hik thiam mang chu maw paih zo deuh vek mai nga eh tui a ni aw mai an sih thar hi chu tui tak a ni. Umm hei Pu Ruai nen ka han fang vel a Pu Mama sawh thing hi hei a tha em em mai a tunah rih hi chuan engtin nge tam te hi a rawn thleng leh dawn em tih kha la hriat lo a heng te hi hnah a eng a heng te hi a tam tur nge aniang a a hnah eng ve mai mai kan hrethiam chiah lo tam kal tur nge aniang te kan tia sawh thing hi chu tha khawp mai hei. Eh, a rawn chhuk ve dawn aniang. Um, ti hian Pu Maman an hrilh vel dawn a Pu Ruaia hi. Aw, tung te a dah a. Um. Eh, a rawn kal hi an chak bawk a hei. Eh, nuam an ti khawp mai. Umm a nuam ve em em mai ni maw tiang te hi aw Umm rei tawh khawp mai chu kum 30 dawn lai chu a lo leng ve leh tawh a nih chu umm ram chang an tih dik tak a ni e hei bal te hi tha khawp mai. E vaihlo hmun vek tur a ni hi. A ni maw vaihlo i theh a ni maw? Vaihlo tal hi kan tir ka te kan hmuh hi a to tha lo maw? Aw. Pawi lo hi ka te kan tuh nawm lo pawh awm a. Aw. He lai atanga han thlir chuan a zau tlat a ni hi. Kan en bet a. Aw. Chu chu alawm kan en bet tlat zel a. Khawmaw tawp khu zu thleng teh ang. Heng lai mai pawl te hi zam a Duah tha khawp mai hei hluah hluah mai a par chuk tawh mai a a par sen tep ang kha. Aw a nam deuh a nam pha thin a hmui chuk chuk thei aw an nih chu ko ro. Tiang hriat te hi nuam a nia. Hei i tinge thaw leh dawn hei hnuh hram lak aw ka ti hei kan awl rih a ka duh ai nana che deuh ka tia kan lo hi awl a maw aw hei nia hlo te eng lo hi awm vak lo a tiraw. Helai chu la tuai lo deuh aw mau hei vah bak vau chhungah te khan lut a a la nuam khawp mai. Mau pawh hei an sang khawp mai arsi ek kai an tih kha maw. Aw nuam tak a ni. Hei kha kha thang dai maw. A peih ve a tiang kum tin hi a tia. Heng ho hi sweet corn a ni a hei keh theih tep tawh a ni sang sweet corn ho hian sang lutuk a tui phian leh nghal a tin heng ang kan thlawh hma angah te hian rin aiin an lo tha ve duh phian sweet corn ho hi kumin chu kan khua ropui hian kan uar riau mai sweet corn. Hei pu mama an tram hi mak hluah hluah khawp mai hei mual thuam lam atanga chi an rawn pek a ni hei a pui lui lui khawp mai. Heng ho hi vaihlo a ni a hei tiak tha thet thet khawp mai a tichuan hemi mual zawng zawng hi vaihlo hmun tur a ni maw e vaihlo duh tan chuan order chi a ni maithei a ni hei. An ṭam pawh ang lo zawk alawm kha aw pot ah nia tikhan pakhat te te khan dah a khawi mai mai chi te pawh ni maithei a ni nge nuam in ti em nia a boruak hrim hrim hi a nuam ve a duh aiin khua duai em zawk a aw. Hei an ni pawh an rawn chak khawp mai a favang lama vaithang rawn kam leh chu. Vaithang chu kam ngei ngei ngai. Aw. Aw lo pawn a kam hrim hrim hi kan hlep tawh a nawmna hi maw hlep a nia. Riah luh hrim hrim kha. Aw zan khat tal. Umm nakinah chuan nuam dawn nia hah dam dawn a maw kawng han hrang a nuam dawn lutuk a ni. Tun chuan a kal thei lo tawh. Aw a na lutuk a aw pick up vel lo chuan a kal hlei thei vak lo two wheeler emaw maw. Lo thlo ve hrim hrim an chak si a chuvang chuan hei an thlo dawn a ni hnuh hram an thlo dawn a ni tunah hian a hram a ni a umm Aizawl lam hlo hlo chak a ni Republic veng hlo e e Republic veng hlo hlo chak e a hmuhnawm dawn em e an hma chu a kawt duak duak mai a fai duak duak mai thlai te paih nuai ang a thlir thap mai thlang lam atangin Sivanu hi Tunah hian kum 70 leh engzah nge kha sarih kua mi kha sarih riat maw ah sarih riat a la fit ania ni pawh hi bawkah te riak a lo te la tho thin a ni. Hei tlang lam atangin an lo thlir a ani hian an lo thlawh dan vel an lo sawi a. Hei an inhlat dun khawp mai kha kha hmatung an tia mahni zawna kal chhoh pawp pawp hi hmatung an tia maw aw nia kan channel te hi a min lo en sak nasa thin a hei. an chak em em mai a vawiin chu hei Pathian zarah ti hian aw hlo te han thlo ve ta lawp lawp a nih hi hei. Umm a thlo tu an pung zel a hei eh hei hi lawm a rawn kal chhan le lo thlawh te hi nuam ve a umm e fai uar uar mai hei umm. Mau hung chawr bul khatah a chau mai dawn em ni? Nia hun tawh khawp mai ruah a ni seng seng a mahse rinai a nuam phian mai nisa lutuk hnuaia tih ai chuanin An chau viau mai thei ni hei zanin chu mutui ngawt ang tih ngai loh hei a rawn thawk a eh lawmawm khawp mai vawiin chu hun danglam deuh mai kan hmang a eh nuam khawp mai hei Kan han thawh zawh sak vek ang e. Aw. Vawinia Puma Ruai te, Tima Engi te leh a nau te Aw. kal a hei. Aw. Tum loh deuh mai. Aw. A thil min rawn donate teuh bawk a. Umm. Ei tur te an chungah hian kan lawm hle a ni. Eh lawmawm khawp mai. Thil a rawn keng hnem si a hei. Loh thil a rawn tia hei lawmawm ka tia keini lo mai mai min rawn enpui duh te hi. Chawhnu dar hnih leh minute 14 a ni a e hei an thlo zau khawp mai an ha khawp ang hei e zau tuk zau tuk hei thlam chhak lawk atang khanin an bung tan a hei an awmna sang tawh viau mai. Aw e transport leh excise ah secretary a lo ni zawk a nih chu aw a lo ni tawh zawk. Aw. Chawhnu dar hnih leh minute 24 ania chaw kan la fak lo deuh a hei hmarcha rawt a a rawt hneh khawp mai a chip duh khawp mai a per chuai chuai mai a hei bulah pawh hnaih ngam a ni lo a tui ang chiah. Thil hrang hrang aw behlawi rah te eng eng emaw nia tah zo purun leh party tih te aw leng ser te pawh a tel mai thei chutiang vel chu a ni a aw hei tunah hian ruah a tla a thlam chhungah kan awm thap mai a chawhnu dar hnih leh minute 46. A ni a chhun chaw fak dawn a hei siam mek a e pu vantean a sa ful a khu chaw tam lam te kha awm ange aw mui tak tak khawp mai. Thil chin chang ila hre Kan zirna pakhatah chuan a chhungah hian an Lo tih than ve tak tawh chuan. An zir dan tak khan han dah sela. Zir dan ang tak khan dah le. Khutin ah hian tih dan a inang lo maw? Ang lo ve tlat. Ka zirna dan tak kha han se. Lo thiam tawh sa chu. Zir dan tak kha han sem kual teh u. Ka pi te nurat lai phei chuan pi a lai tak alawm in dah thin. Zir dan dan kha a dik a ni mai te lo. Chawhmeh hi hei vawksa rep an ṭam thlak a nia tichuan mai an sih thar khan bai bawk a kha kha an rawn la chhuak lo bawk a aw chuan bai bing eee khai chawhmeh ni ringawt mai hei aw lo zo a ni ringawt nia. Khu mai an bai nia. E kil dawn tan a e khu chawhmeh lah khu tam siam a vawksa rep bai bing rep mai an bai mai an bai ah berul te chi hrang hrang thlak a ni bawk a. Chuan aaa tam mai rawt chu chuan i rawt khu aw zopurun te aa chi hrang hrang pardi te umm tui dawn sin. No kha va duh chuan. Sawhchhing a kan duh lo. He lamah hian Mathani te an awm bawk a. An ni chu an in la an in la sial thei lutuk a. Chaw kan fak zo va, in lam panga ti thang na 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 chu hei ram lamah pawh tum tlat mai a hmun phiah hei chu chat mai a hei a fai pawh fai phiat fai thiam riau hei a vawi khat tihna chu ni lo tawp mai a hawl dan pawh dik tlat. An puar tlang a hei eh lawmawm khawp mai aw kan nula neih chhun a ni ve a hei tihianin aw thleng vel sil rak a rak mai a aw zama thani te lo te khutah bawk a hla ber te zinga mi an ni hei chawhmeh an hawn dawn a tin. Fanghma te an ṭam te maite te mai an te ne rawn kalna hla bawk a kan tia hei meh te thlai te an hawn thla teuh mai dawn a ni. Chawhnu dar thum leh minute 24 a ni a hei haw dawn a. A insiam a rawn chhuak tan a hei umm ruah hi rawn tla leh chu aw la nghah deuh chi ni lo maw le umm nghawng kha kan lo keng sa lo a pawi em mai aw Mathlani a zir aw e. A dik leh thlap khu chu khu tikhuan umm a kha tikha chuan a dik dawn. Le han ti leh teh le. Aw han ti leh teh le. Aw hei kan zir dan chiah chiah hma mi kha chu. Aw a dik em a nih le kan en ang. Le le phut teh le. Ei a lo dik dawn thlap thei. E khai bek kha. Ai bek chu phei lo. Aw a dik maw tikhan. Aw e tha tha. Mat. Ruah sur leh tlat mai a hei kan nghah leh loh chuanin umm. Ruala hmi seng seng a mahse a aw le hei e pu ngura e ball lu lu khawp mai hei vaihlo a sum dawng te pawh ang awle. Umm chawhmeh te hawn chhoh ho kha thlai te chawhmeh te ho kha an load a umm eh a lawmawm e vawiin chu hun nuam leh danglam tak mai kan hmang a a lawmawm hle mai.